Rumzial fashin pasal tha sang hlei thanga bung som palina ziak tu ms rote riang von thrai choi zanre kham khua athim fel deuh chia tia kot chu a hla do voi ni zat cham vo thom chuan khotlang a fan ne hle ni ti hriat tak hian bengan chingal thapa tu tak niang mo a o tang la in kan pasal tha te zinga tu ber nge ti a hriat mai thei si lo ti in pa ho then khat chu lu ka puya chuakin kot chua lam an thlir dau hloma thanoi lamani to mia wa wangin thim hlima tha a chuak to si lo a thim viau mai boxi an ngai tu na abuai tlang angreng hle ani nau pang rual pon to tura chuak po kot chu a hlado cham thom an hriat ta ka chuan tre ngal hakin chu lati pa chuan kot chu lam panin anin pa ngo zial phei ngal mepa an thoma tha phei hel hle ani uparual zanre kham vaibel pakde vur chunga lal in kai tur te po kot chu a hlado cham thom chuan phur zatin lal ina alu tir ni ngai tur ani an phulu zui hlut mai chuti la in an ina zu thuk dewa wangin hlado cham thom chu fialo de ruai hian pu soi thanga te nu pa chuan an lo hre phave viaya atu te tak niang mo kan taya te ho chu an ni karing chi asilo an ni ho chu naktuk lama chau an ron lan karing dewa ti in an nu pa chu an ril ru alo buai ru ve hle maya an fa te ho an ni ring deuh si ringam chi asilo hian an omani deuh ber maya om huna an lo hel hol ve hle ani kan taya te ho em chuan kot chua me vahlado han cham na tham sa em chu an ron hon do ne moni chule sa ther hlo ilo te bak an ron hon po karing lo ve an kal hla hrep mai le ngala ka ngai lam an ti thalo tak zet to ni tuibur zu hlat pa hian nu ber chuan an ti siama mi pa falo man ni le eng an ti lo tur anga ila an ron hlo tling lo emo an mani himdama an ron ho chuan a thani mai ama ero chu kan taya te ho hi kan fa te an ni na wanga fakna ni lo sela an rin tlak angreng via vania tuna po nau pangte in kan pasal tha te zinga chirtel an ni veder to maya salutar thampo an ron hon ruo lowangti soi thei ani lo ania do thlenga thu on diai chung hian soi thanga chuan alo ti ve bula chuti lai me kin lal le upa te po emo soin an phul luta khotlanga salulom tham han loi lut tur ta chu an phur tlang hle ni ti hriat tak hian tu tak niang moti in an in rin siak naka dengi pa pasal tha thang hrimate ho hi an ram chuakem ni tun lai tak chu aron chuang kai khat angreng riau maya lal sang hle chuan an ti chuara ka hre hau lo mai lalpa ni ani pui ro hi tun lai chu are thin khom mai keipo ka mungai hau lo mai upa zamana chuan alo tia taka min hra thiam teu nimin mai khan chung ko thila pasal tha huatanen ar chuang lama kan han kal lokange anti tak khale hei kan ni deuh thut sia thian pasoi thangala ahman silo ti hian kan pani hian kan han kal mayange lalpa po kan hril man ta silova min lo beng var sak mai aniang chu anti tak khale upa chuwa wa chuan anti chara chu ti ni mo chung ko thilani si chuan tu handan rual ni heklo le amak pa huatanen me va thok chuak ta chu engemo tak chu aninge yang mo engdang vakani lo ko chua hla do cham ta te so anni mai angem ti thu ania kan ti ni anni lo chuan pasal tha sang lu tale lutlaya anni mai angemo an hla do cham la kha sajuk le sangal hla do ani le nga vaibela kai sat pa hian lal chuan antinang nanga ni kan thang hrimate pani chu engthil tak chu han ngai tu adon nemo taka ar chuang lama khian thang hrima pate a fa te ho anom tak khale chung ko thilakal anni chuan an thang rei phia nanga anni pani hi an in zui thei phian maya
soi thanga atel ve phei hi chuan tu dang vak hian ngai lo an pathum chau po hian som rual vel hi chu an hen zan maya an thom hi thathin ania upa khai lian chuan kiai suk pa hian alo ti ve bawa taka pasal tha huwa tanu pui than lungi hi pasal tha thang shima u nge nia anaw zokha ka chiang talo tlat mai kati upa khuala chuan hanti de hu in avamak bok take o aenga tia chu tiang te han thei ngil ngot than lungi te chu thang shima chang le lo mani chaule than ruaya upa bera adota thang shima nia thang shima nuaya ro thiawa ni le a ro thiawa nuaya than lungi ni chawalom annau pan lai po kan chai kual thin kha annia tuna taka han thei ngil ngot mai nau pangte hian tar at hi nei tum ma dewani kiai suk pa hian upa chuwa chuan an ti hluka e khai ni don take amak thina nia aenga tia kan thei ngil ngot mai ni kati vai bel ek khon thak kau pa hian upa khuala chuan antinang nanga an boru ka kang boka an ti khochang point le kuailo hle a arem changa piang an hol kual vel mai ani deuh bere chutia eng emo soyan phul hlut lai tak chuan ko chuala matang hian nau pangrual an ron ho phei luya usang hle thangan sajuk le sangala ka peti in then khatan ron aw lau boka an thom hre pha ka piang in makan ti rualin ro puyan tia sang hle thanga chanchin chu an ti tuiber ani ngal der mai lalle upa te po chutia nau pangrualin sang hle thanga ming an ron lam ta ka chuan har zokin eu kan lo mang hil chiang hle tak mai pasal thathar kan nei reng tak khamo heti hun hi eng tika emo alaron thlengang ti kan ring reng ani te hi aron chuana tak hriat chian achak om tak zet maya tu thal be atang aron chuak tak ni mo kan mualian in nga na chu an ni chho tran mek chuani hi upa khai lian chuan an ti bawa karlova nau pangrual chuan lal tual ron thleng phein sang hle thanga te in lampan chuan an ri thalai laya sang hle thanga te in an thlen chuan apu soi u sang hle thangan sajuk le sangalaka an ni pon ron thleng trepang ti pa hian lu kapuya an salu zon chu an han ngat dota usoi thanga te nu pa po rang taka chuang ngalin e khai ta ya te in va fel te reng em in tlangwal hle mai eng po ni se ta hian lo om ula salulom na kan tel theu don nia soi thanga chuan an tilu lunga nau pangrual po an phur hle ni reilo te a saito nu le pa le dovanu le pa po ron lang ve in an ron phul zui luta vutanu le pa po cherbel puchunga ron lang ve ngalin an fa te hlotlin na chu an lom pui thiam ang reng hle ni enge mo chen nuwa sang hle thanga te ho po an ron thleng ve ta tuala me pui chep hluin an me pui chem chu nau pangrualin an lo in zuan kan siak naka an thoma tha hel hle mai lu kapuya an phur chu han ngat dotin an bor ngal laya saito na pa phei chu pati ti thiam ti taka sang hle thanga te ho fiam pa hian a phul luta an nui ho dar mai sang hle thanga te ho win in an thlena tanga reilo te a thenom khoveng te po an ron lut khom traka then khatin salulom nan ti in cherbel an ron pulut zur sut mai boka an be sei ai da in thenom khoveng te chuan an lom pui thiama pusoi thanga te nu pa po an lom hle ni enge mo chen nu sang hle thanga te ho po an hadam khatta mo tia an sahon chu bun chuakin then om tlangwal then khatle pa ho te nen chuan an buai pui zui ta mola lal satur le thir deng satur an da thla ti lo sa serdang eng ma la lovin salulo ma lo kal zong te voi khat me tur tok theu chu an hle dieta nau pangrual po sang ni khat thevin an pe ve boka chutia an ti nek chung chuan zan po alo kal ta duai mai
pa berani angin soithanga chuan a fa te hlotlin na chim tura u le naw te baka thenom khoveng local khom te bula chuan lom thu te an soya thu a soi zo chuan lung oi takin an trin ta sanga in leng ten trin dar hnu chuan sang hle thanga te ho chu tap mai enga vaibel paktal talpa hian an thu thapa mi alo ta chuan soidu an nei ani ti a hrengal maya enge mo chena nga hnu po an soi mai tak lova chuan a vaibel chu han fop deuh kokin an khu khara taya te u in hlotlin na phena hian enge mo chu ron pai pon in nei tlata hriat na ka nei riau maya eng thil nge soidu in nei chu han soi teu pu soi thangan an ti khau chuan sang hle thanga te ho chu in mel hrekin a soi ma saber tur an in mulawani deuh bere dova chu sang hle thanga le vutan an ngok sal ta ka chuan atopa zong an mui pui pu ti taka achunga atlale tange nge englovania kapasoi khatia kan kalta kha dar phum ngo panin kan kalpar para alo hlakhat boka thimdona ruaya kan thleng phak rama ria buk sual na tur rem chang zongin kan virngal par para tin thu mor chu an sikhong te a chuta an thil ton le an in chin feldan zong te chu achin chuakin an soita zara dovan thilom zia a soi zo meu chuan pu soi thanga chu vaibel paktal talpa hian angoi tawang wang mai nakin dewa chuan thok han la hamin naw teu chutiang te hrep chumo in thil ton chu kalo hlau thon ruk thil nge chu in tong ta mo hetiang thil hi in tong ang ti ka hlau wang ania in kaldon po karem ti te treu lo chan kha kan rum zial lal huaisen do kula chuan engtin tak nga yang mo an nun na em la lo ma ula a pasal tha pakhat le a koi te chala chil in hnom chu ani maya an ron erlet le hi kan tur ngu tangemo trong kalama tui bahnu aru le thei to lo an tiang davin in thil ti chu sut le ngai na om to silova kan ni chu kan ni to mai aniang chu eng po ni se arang lamalal nen thlen vat a that karing thian pathang shimala alo om lo khang lang bok nen a buai thlak mange an ti ban deuh chara aruk tak chuan pu soi thanga chu abeidong hle ani ti akam thla dana hairu lanilo an thil ton chu amai mai lo hle don ani ti an han hriat chian chho meu chuan sang hle thanga te ho chu engber nge an ngai tu ati po hriat lo hian an ngoi thapa mei al enin an thungoi rau mai eng po ni se ta te u kan heti ta ka chuan eng han ti theila aum to silo hei zan te reilam ti to bok nen zanin chu hadamin han om phot ula in sauna sadon sia zolbuk po kai ri lo mai ula a thange jingbeng wara lalsa tur pek pa in thilom sia ka han hril don nia pu soi thangan an ti le ta ka chuan saito na te ho po in lampanin an hota sapa chumi tuk jing ma ta ka chuan sang hlei thanga te u naw chu thovin tuk tinan ti thin dan pa ngai te in jing nula rual tui fim chu tur khalin tui khurlama an liam wanga an ron let le hnu engemaw chena jing tui fim chu tur nula rual po tui khurlam panin an thom thlamam mama pu soi thanga po ril ru hel kam nei trau chunga mu ti taka tuk dang ai na tho ma leilunga lan chian meu chuan an nupa atap chaka thudun ran chungin sobel an chuang min der to mai engemaw chen hnuwa khuaron en chian ta ka chuan vaibel e khontha kar pa hian soi thanga chu a han rum deuh nguta a tho hluaya ei khoinge lalte pon tho to nge an sa tur pek pa in ka han chuang kai lokange ti pa hian a tho truya lalsa tura an da chu la in apuan ven siam that sut pa hian a chuak zui nula lal in a thlen chho chuan lal chung kwa te po lo tho to in anin chung lama me khu azam chho chiai to mai
Vaibel paktal talpa hian lal sang le ate pa fa po do thlenga thuin anlo ti tuidun bal bala chuta pu soi thanga chuan thom han nei ma sate te in a khai lalpa in va tho ma vele tukin chu kele angin ka tho ma ve khia ka chuti ta sa ti in ni zana sang le thanga te sahon hi in lo me ve atan katia karon kalani hi ni zan lamaron da to tur khania amai ro chu zante arei deuh to em maya kan ron kal talofa min sha thiam aniang chu lu kapuya chuan kai pa hian anti lava lal sang le te pa fati ti lai po to chatin eu soe thom la ni rengin khatia in thlung kual ve lo khan lo lut vat to I thian pathang shimala ka hriat lovina lo zin bo dai le ngal lal chuan an tilu lunga nui suk pa hian soi thanga po in chunga chuan alut zui ta ngala e soya lohoro kha khalaya khan ithil ken khadala helama hian mong ron hung ve ngal to athu shima sang le thanga te ho chu an vatiro pui reng ve mole salu ni ngot mai an ron lu pui ru mai ania kalorin ruk ang nge in an ni ho hi chu kan mual lian in nga na te an lani chho tak don ti achiang ta tuna kan pasal tha te ho hi tlemin an kumbi atam chho tran ti deuh to engtin nge niang tia kalo buai ruk reu la in ti hian an ni ho an ron lang le nol maya trong kalama an lo ti ang devin sakei huai vekin athak thin an lo ti kha alo dik nge ya nei hi nui huk pa hian lal chuan an tia soi thanga po lo kiai ve sukin in thlung ru ang reng deuh tak hian do thlenga mong chu an hung ve ngal suta kha hoi soya iron chuang kai khat viau na chu ka tuibur al hi kan threng che ti in abai chuan chorok pa hian lal nu ngur khu mi chuan alo fiam ve zafa e khoi nge kan hua mange lal nu tuibur helom tuk tina kam chia tleuna ta na ka du thu sam chuni ti pa hian soi thanga chuan lal nu tuibur chu an huam pu ka chutia thil emo soi pa an phul hlut nu chuan om zanei deuh tak hian soi thanga chu an khu khara athil soi tum chu a hu phur ru ve ang reng hle ni ti hai ruwa lani lo lalpa kan thu danga lai chuan thil pakhat poimo ang reng deuh mai soi du kaneya soi thanga chuan han ti hmasate te in eu eng thil nga ni han soi takro lal chuan alo ti vata eng lovani lalpa kan sang hlei thanga te ho dar phum ngoram vakal hian thil tonan nei tlak maya he thil hingoi bo pui mai chi ni aka hriat lo awangin karon kalchan pakhat po ani ve boka anti thop sat chuan lal sang hle chu thungil deuh otin soi thanga mel vut pa hian heu dar phum ngoi ti lo anti hluta oni elalpa kan taya te thil ton hian kan be sei ayana sa buena min thlen lovang ti po hriat vanisu tin soi thanga chuan thil om zia chu achin chuakin an soi dapa thilom zia soi thangan a soi zo meu chuan lal sang le chuan enge angai tu ati po hriat lo hian melngai melin angoi ta wang mai chuti lai tak chuan uparual po ti nak pa hian an ron lu traka lalpa ber alo tak deuh run ta ka chuan an ngai a thalo deuh nge ni don ngoi rengin mong an hung zui sapa lalpa eng thil nge ni ta kasa se khat hi tak moti ang shima ingoi tak vung mai ni upa khai lianan anti hlut chuan lal sang le apo in thing har vatin thilom zia chu alon zong in an soi dapa thilom zia upa ten an hriat chuan ngai tu ana an seng ngal hle ni ti hriat tak hian mengzim san chungin an ngoi ngal rau mai nakin dewa chuan upa khai liana chu han khu deuh kharin eng po ni se kan pasal tha sang hlei thanga te chuan chutiang em athil anti sual om po ka hriat lo solai ramso kan rum zial unaw te ne na kan in ri na ania kan ram chan ani chutia anni ho zok kan ram chan chunga an ron khosaka
an kam thla dan in azir chi a big lo alo ni phei chuan anei tu zok le mi pa fa na chu engtin nge an ngoi reng thei bi kang huata an lata ni le kan poi shen kang ho nen chuan kan in bak kai repanga ti nia kan ni mai niang chu an tirum ala chutia upa te zinga po anin nga na le kong eng ki ma lal ti lova athu le hla an lak ber thinin kaman thla ta ka chuan upadang te po in an ngai dan chu tlang takin an soi ve ta sapa ni e kan han soi liam ta ka chuan eng po ni se thil chu ani tur ang ani vek to ti ngai na tak om to hek lo le eng po lo thleng se huaisen taka ma chon thei tura kan in buat sai angai don ti na ni maya kan ma enge lo thleng don ti la kan hrelo tun ma ya kan fim khurle zualero angai don ti na ni tin kan tlangwal te po thil om zia tlang taka kan hril maya tho me ni e pasal tha sang hlei thanga te ho po in anti sual lem lo ve song lai ram so kan pi le pu te thanga tang po a kan ram chin chung ania ke ni lam hi kan valang ngai lo mai po an ni hoero in satin lulak chuanan an mang fawani tia chiang hle a tuna tang chuan kan ram chin hauna wanga kan tur don ani poin eng po tor huama kan haungam angai to ani ti po a chiang e kan thang thar jok ten mani ram chin hauna chang sia hetiang thil an ti hi ke ni po in en fia kan ngai hle jok ani lal sang hle chuan an ti chara akal chan ber asoi zo ta ka chuan pu soi thanga chu tho thurin in lampanina chuak zui tanul nula chutiang bukin pasal tha chonji kale akoi te po an khua fung ka chu lung ni lo deuh theu chung hian an in chhir thlenga in lama kal mai lovin an thil to na an lung oi lo thu thlen tumin lal ina an lut tlang nga la thilom zia bekvung bur chunga chonji kan asoi zo chuan laldo kulale aupa te chu vai bel paktal talpa hian an ngoi ta thap mai nakin dewa chuan azuno tlak pu pa hian laldo kula chu han room de mutin chu zong chumo solai dar phum ngo chunga in thil ton chu chonji athushi ma chu tiang ta chu han ngai huat view chi po ani chem ni le keni khuwa fo lal tena thapui tho abei thama kan ruat lo te laka lungzur zata ikoi te iron ho pui mai nikati hey nuk emin la tha hlei nem le baka ni chinain soi manga nangma ni ron ti buai tu cheu chu rol thar rual an ni thu kha in soya baka in chunga kutlek tu bera in soitela kan chi pui ta jinga mi ngai ani mel le ngal nang ni pachang rual khati zat vau jam thei khopa huai sen telaka chuan thu poi kan langot ngam donem niang ni poi nan ram chinan hau ve ni maya ahun lai khan ron beinek ni ula chu soile chuan tura omlo ani mai tur tin mualian ho so kan tan hian an nok ngai hau lo baka don tlanga kapa tai munga hovarem na sa uitan thlapan nia chu wangin kan mi le sa te po an kho sa ve tho ani mana chu tiang te ni wang chuan engema thu in ba pal hleka wang maya hriam han lek ui na chi po ni lo chuan lo vatok ngot po ni ila nakin hian kapalung ni lo hian minlim lovang ti po hriat vanisu eng po ni se thapui tho ake ni meu han che chuan atur em chuan aneu tham dewe avoi khatna te ni poka tun trum chungoi san ri mayang o le peka omani le I helovin kan mar bak thak ho chu kan phing chil nek don nia laldo kula chuan alo ti sam mai sia an thu po atop zuani der mai an be seilo taka an lalpa berin an thu hla enga alo ngai sak lutuk tak lova chuan chonji ka chu alung oilo lek maya alung ni lo na han tilang ngot don se lalina liak mayang ti a hlau ang reng si hoi tau ngong pa hian aru ka engtine motta ka mualian ho tela ka chet zui dan kong chu angai tu zui rau me ni sang hlei thanga ten kho chunga salu ni izat an loilu nu poin ni tamaliam le ta chap char ol len lai ani boka pa ho then khat chu ram lama
me tur vai nan liam zur zuta nu hawero na pui koi tha khun lani lo ma se ol manan ni tlat lo an bung bel te aro ram deuh to ta ka chuan ol len lai hun thol tha chu in bel vuang na tur bel lei muala tlak leila in an in zui koi dia lal nu ngur khu mi po lal sang lean zubel tur lian le lo kadu ani ati fo ta ka chuan zubel tur tlak leilak tumin bel lei mual chu upakhai lian ale chuaw anu puinen an pathumin an pan ve poka nula rual po om mai an tumbi khau lo an thian tenen in som phurin daya thingan phur ve sau safa nau pang rual tak ngial po thing noi fom pa in sairo khernen dai vela an rinak naka heng hun lai tak hi chuan dai vel chu a hulum hlea mishing mu tur anom deuh renga khuaero alum ang reng hle ni lo sul ho hun bor vela chuan kot chu alung do ram kal ho te chu mong hun pa in vai bel an pak tu tuala eng emo soinan rilai lai mai sang le thanga te u nau me tur ilo vai kho ma chula kalpo sakhi po bahlat chung hian anron inzui hove naka kot chua om ten sang le thanga te u nau sakhi po bahlat chunga aron kal an hu chuan lo thlir thapin an lo fiam zui luama sang le thanga te u nau po kot chua chuan mong hung ve hal satin vai bel an beng zui mola chutia eng emo soya an lo thu thap lai chuan lian phunga te u nau thang en chu kol zal puar la hian anron in zui ho vea mi in ti emo deuh tak chung kwa ti taka kot chua om ho chu mai zan nei lem lo tak hian anron ringal phara an varhit le ram ar o vel chu anron in ti thei puani deuh bere ekhai voin zet chu kan ok nem dewani ange dara kham ul thelom le lian phunga chuan an ti deuh lara sang le thanga te sakhi hon an bula an lo mut zar mai an mu chuan hei pui tu te hon nge ni lai thanga chuan an tia sang le thanga te u nau hon ani an ni u nau hi zong tluk lo ri man nam thin ania papa khat chuan a lo ti vata amit del bak vanisu sapian fum felo hon du ni ila du zat kan hon theyang chu kan hren kang u nau te hon tok vel ani chu lian phunga chuan nui song chung hian an ti deuh khera sang le thanga chu eng soi lovin angoi hle thang kuala ero atang rungal at maya a u in chang lo tura amit mei tlata wangin a in sum ram chau zo kani ato pa zong thang kuala in sum zo talo chuan huat thei chi si lo hian ni amit del ani hi nang ni amit del tak ngial po in mulo ani mo taka amit del po mu maula in hon ve thei karing lo in mel lo na lam ze lan omanga don fo di le arman hi in thiam mel em ringon mai ani kiai suk pa hian a han ti let ve zafa chulai vela om ho chu an nui ta dara in meng de he dun u nau ve re ro pui boxia mel lo na lampang a hian mi hi in mel ve ang run le ngal then tha pa hian thang kuala chuan an ti zui le rama tu ma in sum thei ram om to hek lo lian phunga te u nau mel pa hian an nui dara rol thar pa ni phei chu an nuya zafal hle ni turani khel beng me vinan dir tlek mai lian phunga te u nau tan la mi fiam thu huwa ta han lak ngot chi la ni lo an nin bul ron tran ma samiau hek zalo zat hian an nui toy tak mai ani lian phung ke ni zong kan chol rei thokhat to kan lo vakal san phot meng cheu du le ti kan du tokin mineral zui ve mai don nia ti hlut pa hian thang kuala chu a tho hluaya sang le thanga po ki suk pa hian a tho ve nga la an sakhi hon po bahlat no chung chuan kho chung lam panin an kal ngal voka an sa hon an puwa zo nu chuan zanri abar sokin an kham fel deuh chi atia puar del nan tia sang le thangan vaibel abeng mual lai chuan dovale sai to na chu kom chaka tang hian ron au ulin sang le thanga chuan alo chon ve lava phul hlut chung hian dovale sai to na chu ron lutin
rap chunga sakhi in rep dal mai an mu chuan an rizui luta heu hei sakhi sani mo leek kan vain thlimnal ang reng vele ti hlut pa hian dova chuan an thlek zui vunga chuti ang lampo ni lo thang kuala nen cho me ilo vai pa in chula zu fe mai te ang kan tia kan van nei ai nge ni don mar chana le bechang chor ilo vel alo petlau maya kan sa tu reng ni mo kan thoma tlan siat la tum ei lo maya kan ron hon ta hlawani hi in ron lan ta ka chuan kha ako chung le asa eng ilo vel kapa ina siama ala tam mai cho po tam kha tem ve nga lo ro a check te kha tu yania sang lei thanga chuan an ti zunga tempo kan tem sin ngam do nam moni ke suk pa hian dova chuan an ti deuh luka dolulian iak lo khan ei mai teu kha sabel kharon choi phei ula ta hian vai ro nu ber pitlang mo in alo ti hlak ta ka chuan dovale saito na chuan nui vur pa hian cho chu an bar vele mai boka dovale saito nan cho anei kham fel nu do thlenga vaibel an paktal tal lai chuan an sum hun chu ron ri rakin pasal tha thang shima chu aron lut hlol mai pathang shimala ni rengin hei hetilama hin mong ron hung vero tin sang lei thanga chuan alo chon vata soi thanga po chu tia be seilo taka achian pa aron lan hlol ta ka chuan tho hluain a phul zui ve luta ankal na chin te chu chua chal ti hian soi thanga chuan an zota engemaw chen engemaw soyan ti nu chuan pasal tha thang shima chu han room deuh mutin eng poni se thiana lalin kan han chuang kai do nam nia kan kal don tum khan eng mala chu ka hril man ta si lova nakin hian alung hi alo oilo na sa hle to turania anti hlut chuan ni take lalin chu arang lama chuan kai nge anga yang mani po khan kabula avui deuh nu ania soi thanga chuan alo ti hluta ani phe chuan ti te thiana I han kal thuai te ang tho vut pa pasal tha thang shiman alo ti le ta ka chuan lalin lampanin anin zui chuak ta apa ten chuan nu chuan sang hlei thanga te ho po veng chang nula zathuri te ina len tumin an chuak ve ngal nula soi thanga te thian dunin lalin an thlen chuan lal sang le au pa te chulo phul lutin pasal tha thang shima chu an lo fiam zui luta cherbel kai buk pa hian pasal tha thang shima kalna chin te soin engemo an soi kai chho zela pasal tha thang shima chuan azin na athil hriat chu an ha hol tok chau hian an soi zawa lal sang le beng ver zong tak ni nge turani pasal tha ni chinai soilan zau kha engtin mo chik deuh zok hian an tia englo ani lalpa kar chuang han zin chuan thil pakhat hriat bel ka han nei tlat maya kan ta na hnok sak thei ani le ni lo tur lamero ka hrelo ar chuang ho soi manga sangaulal do kuaya chuan rol thar pasal tha huai sen le ral be thiam zet me nei ni ome naupang te in ralu po khai nual to an ti nge aming kha enge ni kha o ti inan ngai tu awang wanga taka lian kila an tin ka hria an soi manga anep lo om hle maya a hoan be to khuwa tlom lo an la nei hau lo an ti le ngala athu shima lal do kuaya hian pasal tha po anga hle ni inan soya amai ro chu kan in kara in hlat em maya hetilam lama te hi chuan an ron tla thlaphak lo tura ngayang chuti rualin film khurna ero hlo chuang lo vila keini ramri te pa om te hian sotiang lam thlenga an hriat phak tur pasal tha hi kan nei ve anga yani tin a thil hriat chu an soi dapa lalle upa te chuan an ngai thla uluk hle engemaw kong zong tak chuan ngai no man ti hle ani chutia engemaw soya an ti nak chung chuan zan po lo reilam to in leng hnot ar a khuang ta thliaya chutia leng hnot ar a khuan ta ka chuan trin zai relin an hota sapa
sang hlei thanga te ho po zathlu te in chu nuam ti viau ma se hun bichiar tu lamin a hno chuatak miu sia chuan zolbuk lama anin zui chove ta nuwa zolbuka pathloi zang hang than bue ti ti ko tlanga engemaw chen an da le hnu chuan an mut bu te kai pharin an tluzal ta hloma chuti mek lain sangaw lal do kuale au pa te chu an thu khelin kori atu hle ni ti hriat tak hian an takran maya an khu padiar sui chungin vaibel an paktal tal mai ka upa teu kan thu hi amai mai lo hle maya bengsi ka kan ngai tu ngai don ni kan vela om kan ta na nok sak thei tur om ang chu kan thian fai zela hei thleng hi muang lein kan kho sak phat ania hei tuna chuan ama a in kan lo lian hle to maya hei wang hian kan ram bo chin po zauta tin tuna hian kan chak pang ho hian min ron nai chilma ma to maya kan ram bo tur min lo dai dar sak zel mai chuan a fu don hlek lovani chu wangin an ni khi kan hno dar nge yan ngai ani ni be tur chuan kan pasal tha doima ngale phun thanga tela uai thalam an lo ni deuh to nen pasal tha lian ki lale du thuana ho na hnuaya han be se a tha nge an ni an chet chu hi zongin ngaya ngame lal do ko ya chu anati chara chu tluka tha chu om chuang love tin upa ta chuan an lo tui ni veliam liama ti chuan lal do ko ya le au pa ta chuan pang ho be chu an ti tluta a hun le ni tura ro tu na tanga ni thum nu ani se ti in thutlung na an siam tarup mai ni chuti la in shat thanga te nu pa chu tap chaka sarep vil pa in an thu dun rana vaibel paktal talpa hian afa panaw pangber sangaw kho in nga na ni chome lian kila zanria karam chuak tur in siam lai chu mel zak pa hian taya tu ten ngen ni dona khoila mange kalin tum deu ti inan zota a kapa thian pathan ki la te honen kan niang paphun no makha local ve atum deu nge ni ka local ve du echuti kha tun tum chu ta dron mual ngolama kan kal don ani mel lian ki la chuan an tia tun tum chu kal ve lo mai la thatur o nimin pialo ka sairon hon zo chawania hei in hi athei angin thom tha ila kan ti dewania reilo te a lal te hian khoi khoya emochu an rot le thut pekanga kela heti mai hi kani to si eng tak tak ka khoi pui thei to si lo cha hun oli nei lai hian in lam na hi hanam ve de ula thatur pusha thanga chuan an tinang nanga ni chu ni khop mai kapa amai ro chu thei tur angin kalo in soilak lo to sia thian te han phat san le ni ne zong nakin an ngai dan po ni lo vange eng po ni se kalo ho na in chu ka boi pui mai don nia ba ka zan tam kan ria karing love lian ki la chuan alo ti dam thlapa chu ti ani chuan ikal po ni ang chu ute pani anom ve ta lo hi zong apoi tak zetani sang lei thanga le thang kuala mel kha tun thleng po hian kamit thla ala cham reng maya tuna te hian han om ve ni se zong tiang em hian kan buai lo tur hian kan hun malam kha arap thlang lu lai mani pusha thanga chuan an ti tham de uthia ka apa thu sei chuan lian ki la lai ril chu afan hne hle maya thil ti lai chol mewa apa chu mel wangin kapa kan hun ton liam to chu eng tiang point ko kir thei an ni to lova tuna chuan hunin aliam puita ka ute pani kha ke pon ka ngai bang thei lo sin eng tika emo chuan zang khuwa hi alabung bu ve nge yang nukul theu chung hian anti thop deuh sata an pa fa in biang na wang chuan nuber tap kila om chuan mit tui alo shu ve zau zawa kol rona ni aliam lek to varung zan riak tur po an ram lau to in ramkal hot lai fal deuh ti lo chu khuwa an ho vek to ani atu loka kut sa zonga ram chuak tur an ni awangin sang le thanga ta u naw le sai to na chu kumina an lo nei na tur an wa chap mong luya sanga le chak ai ilo dapa
ho pa thing tuai put ho tu makal kha an nia chakai le sanga po an man hnem ang reng hle a ai tur ai tengat phei chu an man hnem hle ani duaya an phur tak phia na chuan an tlai ang reng hle maya an har chua meu chuan khua thim deuh rui to mai chuta ho tura in siam ngal sokin an thing tuai put tum ber po chu putalo chuan thim chian ma nge ya kho chung lu man tumin an kal ta wanga chuti la in veng thlang pu chun ruai ta nu pa chu me tur ilo va in chula an fe ve a an hotlai ang renga wangin man mo tak hian an kal loka chuti ang bokin sang hlei thanga te ho po man mo ang reng takin an kal para ko chuat thlen ma chang pui kon zol an ti mun an thlen phei ma sajai kon lai vela mei che han tre thom an riat le rual chuan dingngal chatin wai tunga ni ta ti rual thot pa hian chempui nen an duk phei ngal pura chulai mun an thlen phei chuan puchun ruai ta nu pa in kai kwa chial chunga ding sai de ulak hian va muta eu kapu jangthil nga ni ta khati tak main aw tak chiam mai ni sang hlei thangan an ti dam thlap chuan tlangwal te u solai kong thlang na thial hungkara son ruang lu bunga om tu ruang tak nemo ti in puchun ruai chuan sai de ulak hian ruang om na lam chu an ko ka chu vele sang hlei thanga te ho chu ruang om na lama tlan phei ngalin an han buai pui ngal soka athina po alarei lovani ti sathiamin konga an la chuak ngala atu tak chu niang moti pa chuan hachangan thial ngal rap mai engpo ni se thangkwal hatia han nga ngot ngai na om lova ti hian kan pu te hi arang thei ang berin khuwa kalpui vatla lal hnen in thlen ngal don nia saiton nen heng ho te nu hi thei ang angin kan lo chui zuanga min ron zom ve mai don nia sang hlei thangan an ti zung ta ka chuan thangkwala point in hnial buaina hunani lo ti hria in saitona sanga bur le chak ai bur chu akol zala chuan thun sokin le kapu keni chulo han kal ma sang umiang thangkwala chuan han tidam thlapa khochung lampan chuan an kalta voka thangkwala te an liam fel hnu chuan khuwa po athim felani ti der mai sang hlei thanga te pani chuan me chhar tur te chu han buai pui sokin an zo chuan midang lo thlen ma in chulai vel chu uluk zet hian an bi fia ngal zunga nakin dewa chuan ruang an hmuna tanga hlam ni vel tur kho thang lama si hian sajai korpui lampana nu phetla deuh sul hi sang hlei thanga chuan a hmuta thiana helama hian hnu chu ka hmu an ti lau chuan saitona chu rang taka phei ngalin an hmu chu an chui zui ta para chun zom zel tur